ole kan thon thu kal lai Pasalțha Chhangvunga le Darneihpuii chu zanthum ngot mai azonin kan han chol ani a apoi kan ti em a Ziaktu te lamin har satna an ron tok lau maya an kholama power supply te ni ngot an han nei lo ba ka thon thu edit sa te phone lampang an chian kwan lau dewa wangin abole duak boxi a chu wangin thon thu kan in pe thei lawa zanthum ngot mai kan ron chol pha ta ani a poi kan ti in sheom kan ti em a in mi sha thiamna kan han ngen non le tak zet ani zopui mi sang Pasalțha Chhangvunga le Lalnu Darneihpuii chen ni na bung som parukna Ziaktu VL Ruata Bawihtlung upalwaya chuan khwa chu an thlir wangwanga chuta han hui le papin khaile kan ha pu adam kim thokhat to ang chumo lalpa ten min ngak lel om si a kalisiam le phot mayang umyang ti in akalpui le ta a kho chunga chuan an inzui lut ta ani lal in chu panbing ngalin lal twal po an thleng ta chuti lain wal upa seya le upalwaya te chau chuan lal in chu an kaya tlangwal dang te ero in an mani in lam an pan san ta thungani lal ina chuan lu an han di la in chung lama tangin lalpa po in alo chhon rang kher mai phur mel tak hian lo lut thuai to upalwaya te zukni ta reng chewa alo ti thuaya anni po in zui lut ve ngalin thutmun an rem ve ngal boka chuta lalpa chuan hlimmel pu chung hian enge kan an le kan thua in bat swal em lo mo be seina nei sang mel tak hian an ti a chuti rualin kil khata tlang aw pa lo thuping chalmai chu azubel choi thlathwai tur chuan an ti ngal boka mual kil dang te po in an vai bel fo pa in upalwaya kam chuak chu an lo ngai chang ve ran hlom boka chuta upalwaya chuan e khai lalpa sial bual lal van linga thumin ron zak kep tir hi keini tan po thulom om tak ani nge yang chishan ni lo ta le hetiang din hmuna ding kan ni ho ta ka chuan kan thu po a in rem khop mai kan thir dam te po kan han hnu chhia kha an ti dap dapa chuti line tlang aw pa po in zupui chu alo pe fel ve to bok nen an in ho ta boka kil khata thu Chhangvunga ero misang le sasang ma azam ngai lo kha atiril akhurin alo zam ru ve chok mai thangura la in kil khata changin aron noi le suk thin bok nen ache po aboi ru angreng hle tarenga lalpangu thwa ma chuan ani tak chumole khwapan za anga yanga kan kum chhir fu tumpo ani nge yang chu anti a ti chuan hlim takin anti ti ho zela zanria ki la hun tak fe a chuan mual kil te po zan lama ama thei angalal in chuan kai tumin an chin ve ta hlomani Chhangvunga te po zanri an kil ve me ka ani ero chuan soituranga viau lo nge ni ngoi ranin abar mial renga chuti line lalpa ngur thwa ma chuan a chochia lai chu an lem te a Chhangvunga chumel ranin ka fapa kan thua in bat fu chhozel e manga hei khwanu zara tlang shan changmai tur riak ilo ni tareng mai zopui khwa I thuthuna po hei hi shereng la kadu ani mei thai le pachia te en kan mai lovin adom kang tu ni zela I khotang wal te le Pasalțha te choi moi thiam thinang che chu apoi mo a kan kho himna te anni si a tin ikhwa le tuite tan nil om tak ni la ma se an za lo na tur khop che ro chuan wangai su ikho chen om te chu thian tha siami tum zelanga chu chuan ra le sapui la ka po tam takin apui don chenia antidap dapa Chhangvunga chuan achang lem lo na in apa thu soite chu von renga tan ti in angai tharan thunga chuta lalngur thwa ma vek chuan pon lam thlir vung pa in ka fapa te u hei hi in pani in shereng ro u ke nge po zan khat mit chin tok ve mai thei to kani a chuti huna chakpoi ral an ni emo thlan ron le pai te sukteral chenin in veng fim khur chin ula in ramwal chin hi sai phir kha po in chan tur ani lo henga ta na Pasalțha te huai sen na le thi sen luang ta te kha ngai to le chin ula
kan nu le pa ten an thei to pa an lo ven him hi enkol zui zel ero kan kuta omani an ti a Chawngvunga le thanura te po in uluk taka ngai thla in von khiau chu an tum hle ani Zanrian bar kham nu chuan mual kil te po an kam chetleu nan lalnu tuibur al tha chu be sei pa fomin zandang zong aya ron chuang kai ma in an ron tong lar hloma chuti line lalfapa thangura le Chawngvunga ti ero chu zolbuk lama kaltumin anin zui chhuak ve ta thuaya zolbuk lama po tlangwal rualte an lo om ve chau to a valupa seya le an Pasalțha le an khodai ngul ber ral sa ta po an lo om to boka valupa seyan Chawngvunga te ron lut an mu chu e khai kan lal fapa te la ni rengin in lo kai ma chu ati zia te e hei kura la ho hian khun khan zo ka ro pui rel te po angai ome an lo ti ngal zata chuti line tlangwal dang te po an ron lu bel ve zel poka lal in lama ve thung chuan mual kil te po an kim to bok nen an thungai te bok chu lakai chhotan le to in an rive map boka upalwayan lalpa hei kan thu honin azir chu thushan a hun le ni tukmai to tur kan ni a ke zong chonga din mun te kan thlir hian arang lama kal le mai hi a tha om te ekati ti pa in avai bel an paktal tala chu thu chuan omzia anein mual kil dang te tan po a han chai zui tham fe ani awangin an soi zui ngal talai laya zolbu ka ve thung chuan Pasalțha ral sa ta chuan an khodin mun chu a soi dapa kan hriat thau angkhan leido nein hun engi mo chen kan om to a kan leido te hi tun hnaya an ron chi thar le nge ni in kan shebok nen tlangwal te u lengi te run in kaya ni po in ring rengin in om turani a chaber be sei chung hian a cheber tong thei kan ni ti hi isha khia wang u chu lawa zan in leng not ar khwan hun vela kele tu ten nge ral veng thla kang an ti a an Pasalțha ber le wanglai wailam deuh shet to in chutianga an ti chu tlangwal te chuan keiman ka thla ka nge an ron ti suawa an Pasalțha ral sa ta po akal chwa ve chu an phal ta reng lawani an re deuh duk lai chu in Chawngvunga chuan khoi nge zan in chumin she thiam ula in thazar hnuaya muangin zantam ka chhingta zan in na chu keiman kan ral veng te chu kan chhok ve to ange an ti a chuti lai na u naw pa choilung lal fapa thangura chuan ron thlop ve ngal zatin ani po in atel ve tur thu chu aron soi ve ngal zat mai tlangwal rual te chuan rim an lo ti lo viau na in an tum lui tat mai si nen atopa chuan valupa seya chuan ani te take kan lal fapa te pahni hi zong dan rual an ni lo ti kan shat kha ni e zan in chu han chhok te po sela an ni la Pasalțha dik tak an ni boka an ho chuan ngai to ngai an ni hau lawang ti in an thu chu aron bil ta ani ti chuan lal fapa te kianga tel ve tur tlangwal pathum te chu thlang chhuakin a then chu an ngai warung thon te rim turin an chhuak zui ve le ta ani lal ina ve thung chuan leng not ar akhwang lo chau to ti vel thlengin an thu chu an la chai mapa atopa lalpa ngur thua ma chuan kamual kil ka thulak na ber te u in thumin han ron po kha a thavek mai ni e ka fapa hi in buat sai na hun ane ve thei nan te po hun kan siam ve chu angai ome chu wangin rem chang ma sa thei anga lalwan linga beturin kal chu itile phot mayang u aron ti ta a mual kil te po in lalpa thu chu an lo buk chil ve ta tliar hlom boka Chawngvunga te po in leng not ar khwan nu chuan ral veng te chu an va thlak ve ta a zan rei chan to bok nen are de urui to mai chuti line zan lalnu atia ve lai ni to engno ngul mai chuan alunga ti leng thar ve hle a Darneihpuii chu athin lunga acham veng mai ani chuti line an naute ho po an ral ven buka meite chu chom engin an ri ve nak hloma Chawngvunga le thangura te ero chuan an khokhan lu na lang theilaya thu in tha engno ngul chu an thlir dawa thangura chuan a unaw palil rubing mel taka ngai to awang chu an mel zawa
aril ru engkim mai chu shil na hun rem chang takni po in asia ani chuta an omna kham hnuaya ngopui dukurui thla engin pode uriaya achun chu mel wangwang pa in unaw pa ngai lo lama ngai lo la ifarnu parte hi kalaka zong tu ma hian an khum zo ngang love an ti takhol maya chawngvunga po in arin lo lam tak chuni ma se a unaw pa than ngura le afarnu par thani te in mel dan thin te an chet zia buai thin tak te kha alo she thiam em ema arin ange in thil chu a thleng ve ta ani chawngvunga po in nui deuh huk pa hian e khai kan lal fa pa chuan a unaw pa farnu mo alo mel thin le an ti fiam thu ve hluta than ngura po in she omati melin soitur po hai cham zota a chan ber po a unaw pa chawngvunga farnu dik tak ninge ya anga iwang ani chawngvunga ero chuan a farnu dik tak ni se chu a moi lawati thu hi a shil to nge yang chuta a o an thian khar khara a unaw pa than ngura te nen an in shiat ma da ya changto seipui ho nen an in ral nor lai changchuan a soita a tin par thani chanchin lung chhiat thlak tak le lainat omzet mai te chu a shil ta veka unaw pa hetiang ani ta ka hian bai vai takin a om ta ka chuan kan hne na a om ve ta a hun ton zo zai te kha atwar chhuak thei hi mak ka ti zok hiala sin an ti a chu thu chu than ngura nan sha chu a thin lung chu ngil duk hiana in she hiala par thani chu amit kha lo lang ngalin a khongai na le alainat na chuan atan engkim a huam tir zota mei cheril runo angpu chu ni se amit tui po ahnam ve nge ome chung thil chuan a let tam takin angai zual tir ta chu chu ani mangai na chu engma soitur po shelovina ngoi wangwanga chuti line chawngvunga po in a unaw pa chu a shethiam ve hle a chuta than ngura chuan ron hoi chwa pa hian parte tor na chu na kawati pui tak em khwanu hian enga tinge ma na khan min lo ton tir to lo chule an ti sapa chawngvunga chuan ente unaw pa thil hi amakania kan chunga khwa rel lo thlengte hi dan thei ani si lo hi mo keipo ka hring nun bai vai taka changa tun hun ka ton dan ka ngai tu a hian oi omlo ka ti in makpo kalati zok hiala sin engpo ni se tuna chuan thamwang takin omphot mai te ang kanral ven te po hi an tom imri ni in ka hria ti pa in a unaw pa than ngura chu an mel zawa ani ero chuan engdang angai twa theilo ni inalang than ngura chuan aril ru in par thani nun hlui zong zong te a chui kir saka a hmangai na awanga ril runat na chuan a thin rim na ati so sangin omzinei to lawa chhakpoi ral laka che thovele mai te po achak rum rum ani ti chuan a thei anga hma a chung pui nu atan loi ve thuai mai chu aril ruk ta em ani choilung khoram wal chung khwa atang po arei kal ni lo mun biru le phen taka chuan mi paruk te chuan engi mo chu soin athim lai dewa chuan an ho tu pa ni om tak chu aphun le sup sup thin boka meipo an chem in lawa wang chuan choilung pasalṭha te ram chuak po an ang hau lawani zopui kho chung lama ve thung chuan darpui po lungleng reng reng in a oma chawngvunga te thangchin chu rei po ati to ngiang mai ma se antana chatur zokin abe seilui zela kongle lama mual kilte chiaw aw anga ireng te awang chuan alungleng lutuk tur po azia omphian ani hunle ni aliam ve zela choilung khwa te po an hlau thon ang thil engma an tong lem lo boka ma se tuma in thla da chu an om chuang lawa thla po aron eng no le hmul to a chuti lain choilung lal ina chuan mual kil te le wal upa se hovin rawan rel lai laya an thu rel po sha thiam har an ti tlang ang reng hle ani chutia leng not ar khwan nu thlenga an rel ta ka chuan lalpa ngur thwa ma chuan avai bel paklut lut pa in zopui pa thulak kha karil rem zong ani ve tho mai ni e nak tiplama chuan boruak thazok te po kan hip to tura ngai ta ila sial bwal lama po upalwai le walu pase te po in zutlom ngai le phot mai aniang chu ni e kan sha chau angin kong laka ra le sapui laka in him zok nan tlangwal somni rual shwai ngei ula tha po ka ti e ti pa in amwal kilte chu an mel kwal dun duna amwal kilte po in an lo buk chil ve ta clear a chuan an thu chu an keu thuta ani
Chawngvunga chu zolbuk tuala azun ram thiarin an chhuaka kholai dung le an pia a tlangte thla ina en pophuk maya van lama la zan lalnu moina bel cha turin RC te an de sep pok nen ArDy nge mai ngai chuan Chhiartu in hun chuliam thuai se ati tak zetani choilung khwa te po in boina tok lem lovin an hun ruat alo thleng ve le ta a sial bwal lam kal tur te po an thuam fam kim nen lal tuala an ding thap hloma upalwaya lal ina tanga aron chwa ta ka chuan wal upa se chuan ma chu hruain chimbuk tuibir rual velin an khwa chu an chwa san ta ani sial bwal lal van linga le amwal kil te po zan lama angai te bokin anin kom ho le a lal van linga mwal kil ton hriat nga tak te po in thu an phu chuak tha thei le mai chutia an rik mam lai chuan lal van linga chuan khaile kan thu danga lai chuan hei ka fanu Darneihpuii chungchang hi in lo ngai to ave vekin ka ring thawa keini chung kwa po in voi duai lo kan lo soi ho ve to boka anu nen po hian min ron betu Chawngvunga hetianga Pasalțha le sai lo lal thi sen kai ngei mai hi kan iai hau lo maya tin mei cheza omna chu pasalte an ni bok nen hetianga kopui nei lova khwa opreng theila ni heksu kan thu po han koi tur chuang a om hau lo maya kamwal kil te o enge kan ngai dan ni ve reng hlom le ti in thupui fun fe hian an ron chet ta a amwal kil te po in an lalpa thu chu tha an ti in zopui lalata na Pasalțha Chawngvunga nge mai ani tur le phokhat wana ralnur ho theizel tur an ni tak awanga tha an ti zia te chu an ron soi ve tliara chutiang an ni ta ka chuan choilung lama tanga ron betu te po chu an lo chhon thiam to viawang le upalwaya te ho po film khur takin an kal zela konglaka ralin lo be thut po ni se an him tlan jok nan tlangwal panga te chuma an hruai fal tir zela thanki ma po in engpo ma chon thei mai tura in ngain asilai chu an chol po in a hlata ada ngai hau lovani chutia konglaka te riaka an kalve zel ta ka chuan tani tlak swara sial bwal khochim lungdo chu an ron thleng ta hlul maya upalwaya chuan kan tlangwal te zara thamuang takin kan tum chu kan thleng ve ta hlul mai le khoinge atlai chhiat ma hian sial bwal khwa chu ilut thwai zo kang u ti in ma chu a hruai le ta a chutia mi somni rwal zette chimlam lungdo atanga thuam fam kim ne na ron lu ta khup mai chu sial bwal veng kil lama mi te le nula tui khir then khat te chuan rale moti in ral ti in an out chel chul maya chuti line upalwaya chuan hlimhmel pusang chungin ral kan ni love ati ve lau boka an thu adar tak huka chuan sial bwal pawalai deuh te le tlangwal te an Pasalțha te po in shilpung zelin an thiam rem changa piang nen an ron thok chuak ve ngal vat boka ma se Pasalțha ral ruma te chuan chimlam lungdo pana manhmo taka an kallai chuan ladeuh taka upalwayan ral kan ni love ati lau lai chu awa muta a sial bwal khwa te po tlailama chutia ral ti thom aron omta ka chuan an phok lekin lalbeng meu po alo thlengrang le a an bwal man hle nge ani sial bwal Pasalțha ral ruma chuan chutia chiang taka choilung upalwaya le wal upa se te howan ni ti asya ta ka chuan anau te ho chu din puin tuma khan in siam khalek su an ti ve ngal that boka ani po in anau te panga vel nen upalwaya te lam chu an pan ve ngal boka ra ruma chong ma chuan upalwaya chuan e khai sial bwal Pasalțha te u avan zia lo tak em ve chulawa kan ti bwai tak chiam bai che u chu le keila phekhi hetilai kan han thlen ta ka chuan ka thla lo muang to ve nen ka ngai lo sam to hian lamkal han tir ma sakna chang reng ka shelo pekani in mi ngai dam kan ngai ani e ti in chutiang te chiam an ron tho chwa chan le leido nei ru deuh an ni dan te chu a shil tangal buka sial bwal Pasalțha ral ruma chuan thatta ka changin hlim takin anin zuilut ta ani chuti line tlangwal pani te chu lal in lama an tlan ngal thwai boka an lal te phok lek to te po an chin an vashil chuan an ti danglam ve thwai ani upalwaya hovin lal in lam chu pan zelin an thleng ve ta a
lalvan linga le amwal kilte popon lera an loading chap hloma chuta upalwaya chuan in thiam lo mel takhian lal in kailon chu azo chho chat chata chuta lalpa vanlinga bula handin pa in lalpa azia lo hle mai in mingai dam kan wangai tak em ralchi reng rengin tun tum chu kan ron thok chuak tamiau si a ikhwa kan han thlen tak hlola chuan ka thla lo muang talwa nge ni lamkal han tir ma sakna chang reng reng ka shetalova kan heti zota ni in mi sha thiam kan ngai tak meu meve anti dap dapa lalwan linga po in limmel putak chung hian ani te take kan ta na han ngai hwa tur a om love ka khwa in ron thlamwan pui chu alom om zo ke ma reng reng se a enga wang chuan ral muang lova heti za ron thok chuak tak che umo engpo chuni se tiro u in chung lama ilu tang u tlang au pa kan tlangwal rual te po thlenna tur han ko mu to te in lal in chung lama anin zui lut ta tiala zan lama polal pa van linga chuan walu pa se chu ko telin an ti ti hole map to a walu pa se po in an khoral mon nau na chan le leido nei mek an ni dan te an lal pa in an him zok na na heti za tlangwal te akal til tir dan te chu a soi ve ta a mual kil te po in dikan ti in an soi ve tliara zolbuk lama ve thung chuan sial bal wal rual te chuan khwal buan an nei ve mek boka mei pui chu chep eng hlwa in sial bal wal te le choilung wal te chu anin buan zak hloma sial bal tlang wal rual te chuan khwal wal zok te chu an ne thei reng lo mai an hla thlem nge ni a an thapek ana zok shim ti po sha tani lo an thoma tha in an ridur renga pa upalam deuh tenen lam in buan chu thlirin zolbuk bo belvela po mai hlir chu aron khatani ber mai sial bal wal upa chuan anin buan tak nia la chuan e khai zan in atan chuan tok to ro se kan choilung wal te zong an thape kana in ni rual an ni nemo sial bal wal te po in kan khwa in timing che hau lawania tikhan lengi te run han kai pui to u anti dapa sial bal wal upa in thu om zenei le ril tak mai aron soita ka chuan tlangwal tu ma chuan han hnial buai om mia lovin choilung wal te chu lengi run kai pui turin an hruai chuak ta sanga lal ina ve thung chuan upalwaya chuan heilal pa kan nga hlel luata reipo kan ron rial thei ta lo chu ani a i khongai na kan ngen tak mewani e anti dapa chuti line wal upa se po in alo tui ni ve thwai boka lalpa van linga chuan alu buk ngut pa in keini fanute min handil ta ka chuan kan nar phal rual in ni nemo ma seng kan fanu hi a hun kalta awang khan aril ru hi adam theilo nge in karinga chuti ruale ro chuan pasalcha chongvunga ero kan tha atimuang te ania keini lampo anu nin hian kan lo soi fowa kan ril ru adam thape antinem ve ta duaya chuta upalwaya chuan lom thu soimal pa chuan lalpa chutianga kan inrem thei don ta ka chuan kan valom don em man le mual te le ani lam te po min han kam lak la kan phur luata kan beng hi aza zek to mai nui var pa chuan an ti a bung som paruk na atop ta e